Awle, story ngaihthlak chhunzawm leh dawn ila, Related Marriage Chapter 13 Malsawmzuali Point of View Dik tak chuan min lo hruai tura lo kal ve piang hianin chhuan lam hi ka lo nei ve ziah a, ani pawh class a kal ve tho a, kei ai daihin a kalna pawh hla zawk bawk a. Mahse, min rawn lam turin a rawn kal vang vang a, thil dang daih lo sawi khum hi nuam chu ka ti chiah lo a, mahse ka inthlahrung viau nan ka tih ngei ngei a ngai bawk si a. Ka kalpui ang che, a rawn ti sup a, a thusawi chuan min chhawng lutuk chu ka hawi chhuak haw a, a nui hmel mawi lutuk ka hmuh chuanin ka hahdam suai suai thei. A thinrim leh ka hlau kha nia, mahse chutiang engmah chu hmel a lang lo a, ka mak ti lutuk chu ka en ngawih ngawih ringawt a. Ka hnarah chuan a rawn piai zeuh a, ka phu zawk mai. Mahse, nangmah zawk hianin min kalpui duh lo a ang ka ti. A hmui hnuai lam chu a seh zeuh a, a rawn ti a. Ka a mai dawnin ka hria. Vawiin tlai hi ka van hmu chhe lo em em ve a, ni dangah pawh a chhe lo tho a. Mahse, tunah hianin a chhe lo lehzualin ka hria. Ka duh lo ka tih loh kha inher a ka la tum chu a kawr hmawrah ka pawt a ka ti nghal vak a, ka lam hawi lo mahse a nui suk tih ka hre thei. Ka kalpui ang che i ti tawh kha aw, i phakar emai ka pawt bet tlat a ka ti leh nghek a, min kalpui a tum a ka pawt bet tlat dawn hi ni tawp mai. Mahse i duh lo a ni lawm ni? A rawn inher a, ka hmai bul chet a a rawn kun hniam nghal run a, a vei nuih leh suk a. Ka duh ka tih mawlh ka tih mawlh chu le aw, ka ti nghek a, duh aiin ka au ring. A ding mar a, chung lam hawi chuanin a nui chhuak ta hawk hawk a, ka zak leh si. Ka bul chet a awm chu ka au khum vak ania nga ti nge le? Ani chuan ka kawr hi thla lah kan kal dawn nia, min min en thup hi. Nuihza hmel pu reng chuan a rawn ti a, ka van thlah rang mai mai tak, ka zak chem chem bawk. Min kalpui tak tak pei maw? Ka ring ngam lo chuan ka zawt leh hram a. Mahse, lu rawn bu nghut ka hmuh takah chuanin kei pawh chu ka nui ver ver a. Enge ka lei sak ang? Ka thlang thiam miah lo ania. Rintluanga chu melh chhoin ka ti nang nang a. Bazar ah kan kal kual hrep tawh pawhin lei tur thlawt ka hre lo. Mahse, Rintluanga chuan ning hmel pawh pu miah lo a, ka kutah min kai a. Ka sana pek kha a bun bawk a, dawr ka sawina piangah chuan sawisel miah loin min luhpui zel a, a nuam tak zet. Hetiang mizia nei tih hi ka lo hre ngai miah lo a, chuan min en apiang hianin min duat hluah hluahna a mitmengah hian ka hmu thei a, chu chu nuam ka ti. Mahse min en hianin a nui leh suk suk zel a, ka awm a ti nuam lo lek lek bawk a, a tawpah chuan ka insum thei tawh thlawt lo a. Ka hmelchhe viau ami min nuih reng zel bik a, ka ti chhuak pawng pawng a, nui ruh ruh chung chuanin lu thing mut mut a, ka tum bar thung a. Ani chuan nge min nuih za bik, ka tawng leh min nuih a, ka ngawih pawn min nuih tho a, i phakar emai ka ti a, min kaihna chu ka thing thla hnak a, ka kal nal nal a, ka thinrim tak tak lo, fiam ka chak tlat, min nuih reng zel a, ka ngei tlat alawm, min rawn um zui tak tak a, ka nui sak a, Hetiang hianin Rintluanga hi a awm tih nute inhria se chuanin a awih lo hialin ka ring. Hey naute, tih tauh awih loh, lum i tih hmel lutuk a, i hnar leh biang a tai tek a, naute cute deuh i ang ka ti. Ka hmaah chuan a rawn ding a, a rawn ti chup a, a la nui reng tho. Naupang ka ni ziah lo aw, ka ti chiam ringawt a. Ice cream i ei duh em? a rawn tih chuanin ka meng phawk hra. Min lei dawn mi? Ka tih chuan a lu bu nghut a, ka lawm lutuk chu ka tum thei tawh lo ka nui leh reng mai. MC kawt ami aw? Ka tih chuanin hriat thiam loh hmel deuhin min rawn melh a, Tinge chulai mi kher? a rawn ti a, a hmelah chuanin mak tihna a lang thei. A chhawngin an suak thin a, a tui hmel bik ka tih chuanin a ner nuang mai. Dawr ami, a box in ka lei ang che. A tui zawk chuan a thianghlim zawk bawk a rawn ti sup a. Na, i phakar a chhawng ve hleinem. Tum bar a ka tih chuan a nui leh suk a. Ka kutah chuan a rawn kai a, engmah sawi lo chuan min kalpui nghal daih nih chu. Min lei dawn tiraw? A san zawk avang chuanin kal pah chuan ka en ha ha a, min chhan leh duh thak loh chu. Please, i fel kha, i sawi ve em em a, min leih tum leh tawp si lo. Per awt awt pah chuanin ka tum leh bar a. I tet tet nen i va phun peih reuh ve a, MC kut ami kher i tia kan pan mek a, i la phun char char bawk si, eng ei awmzia? Ding dawt chuanin min en a, ka lai lutuk chu lei ka lo chhuah tet ringawt a, a kal peih tak tak pawh kha ka ring lo kha nia. A tawpah chuanin thlalak frame lian mawi ve tawk tak chu ka la risk ve tawp a, thawmhnaw emaw tlereuh ka leisak dawn chuanin a ngainat loh ka hlau ve bawk sia, Rintluanga'n kawpul thi lei ti ve teh tlat a nih chu. Kan lei ve ringawt a, a hrui dum tawp, a locket kei chu arsi nia, a ni thla awr a, Dawr nghak tunu chuan min en dun zak zak a, kan inhmeh lo pawh ti ni maithei. Dawrah thil ei turin kan lut a, vanduai thlak takin ka mi hmuh peih loh lutuk a lo awm ve khang lak leh nghal. Chuan ani pawh min rawn hmu ve chiah bawk a, ka enna lam chu Rintluanga'n a en ve nghal vut a, ka bul atanga a kalsawn ka hlauh vang nge mawni, a kut chu nghet zetin ka vuan ngawt ngawt a. Hmun dangah kan chawl mai dawn mi? Min ngaihtuahna hmel deuh hianin min rawn en a, a rawn ti sup a. Lu ka lo thing ringawt a, nui luih ngial ka tum a, ka thei thlawt lo. Chuan ka awm chhung hi a na ngut ngut a, ka ni nghulh bawk a. Tunge mahni bialpa te bialnu hlui hmu a, chutah an la in-close tih hriat reng reng a an inbiak laia lo nui sang duh ang. Aw, a hlui tih ka chiang meuh maw? Mahse, ka tlan chhe ringawt dawn lo. Thuchiang ka hriat hma chu. Nikita, Rintluang a thum dut leh bung vut ka hriat rualin ka hmaah chuan ka mi hmuh peih loh ber chu a rawn ding nghal zat a, ka kut chu ka hum ruh nghal ngawt ngawt a, chuan Rintluanga hi ka lo duh tak zet a ni tih ka hre chiah bawk a, Nutei sawi vangin ka hnaih emaw ka tia, a ni lo zia tunah hian ka hre chiah a, duh ve lo ila chuanin tunah hianin ka na miah lo bawk ang. He nu hi ka lakah sual em em pawh a ni lo a, mahse, Rintluanga hmeichhe lo kawp tawh nih vang hrim hrimin ka ngaina lo bur. Chu bakah, a thlah thei loh thu leh a hmangaih thu ka bul ngei a sawi bawk si a. Bawi, eng nge in lo ti a? A aw no zet chuanin a rawn ti a, Rintluanga ban lehlamah chuanin a kuah chat a. Ka ta ni hi tiang hrimin min rawn melh nghal rawm bawk a. Zawi te chuanin bawih ka ti chhuak sep a, chuan a bana vawnna pawh saw An ti chhang tawh tih hriat reng rengin timna nei miah loin a rawn kuah bawk a. Ha, ban invawn mai mai lo pawh an ti tawh tih ka mit ngeiin ka hmuh kha. Rintluanga ka kaihna chu muang chang chuan ka thlah riai riai a, kei hi ka mawl tak zet, engtin nge bialnu nghet a nei tih ka lo theihnghilh theih zawk. Chuan an inkar tawp leh tawp lo pawh ngaihtuah buai miah loin bul ka lo tanpui ringawt a, ka a tak zet chuan ka zak lutuk hi khuk ral daih ka chak ngawih ngawih bawk a. Ka kut ka la sawn tih hriat chuan Rintluanga chuan nghet deuhin a rawn vuan nawn leh a, mahse kei chu ka aa vek tawh. Bialnu chhe lo leh hmel tha lutuk, hausa bawk si nei a, kei te chu infiam nan ang lekin min ngai ang chu. Thuthlukna ka lo siam sual tih ka hre chiah bawk a. Aw, Zualtei pawh maw, i lo kal ve law? Tunlai chu kan inhmu khat hle mai a, kan dawhkan min rawn zawm ve ru aw. Nui sawng chuan min rawn en a, a mitah min hmuh sit zia leh nuihsawhna mitmeng sawh ka hmu thei. Kei leh Rintluanga chu min melh dan chu dang hlak a, Bawih, lo kal la, college kan kalpui te pawh an awm ve nual a, a nuam dawn lutuk a nia, inhmuh lohna rei tawh bawk si. Zualte, min rawn zawm ve chu pawi ti lo ang tiraw? Rintluanga chu a chet lawk lo avang chuanin min rawn melh leh deuh kher a, a rawn ti leh vat a. I bula ei ai chuanin rilṭama haw daih ka thlang zawk tih khum hrep chu ka chak hial a. Mahse, lehkha thiam, manner hre vek kan ni a, chutia chhan chu thil mawi ber a ni si lo a. Chu bakah Rintluanga thiante leh a classmate te an ni a, keia a lo duh lo ngawt chu a sual thiam thlak dawn lutuk tlat. Ka rawn zawm ve lo mai ang che u, naute hian nuam a ti lo ang, hmelhriat a nei si lo a, a rawn ti sup a, ka lawm zia chu Rintluanga hi ka chuk fawk dawn a mawni le? Min lo chhan khalh hlauh a, chuan an bula ka ei peih lo zia min hriatpui chu ka lawm tak zet bawk a. Aw, inhmuh te kha ta, chu bakah kei ka awm a, nang i awm bawk a, Zualtei te chuan in nuam a ti lutuk ang, midang pawh sawn an nel dawn tih ka hria alawm. Nui har har pah chuanin a rawn ti leh hram a nih chu. Rintluanga chu rum nghut a, a lawm bik teh chiam lo tih mi mawl ber tan lo chuan a hriat vek a, kei pawh hi ka lawm lo, kan ei ang tih mawlh chu ka hlau a. Niki ka sawi chu ka lo pawt chat vat a, chutilo chu he hmeichhe zak thei lo hianin a banah hian a kuah reng dawn tih ka hria, thlah vat vat se ka duh ngawih ngawih a. A pawi lo an bula ei chu kan awm rei dawn chuang lo a, thil ei chhung chauh alawm, nuam lo ka ti lo ang. Rintluanga chu ka melh chho ha a ka ti a, mak tih hmel deuh hian min rawn en a, mahse ka lo nui sei a hmuh chuanin a rem ti ve hram a. Intineitu tak chuanin Rintluanga banah kuah tlat a, a kut sawh ka phih thlak sak hlawk dawn a mawni, nge a sam mawi lutukah sawn ka kek hrep zawk dawn. He pa pui reuh pawh hi tinge thingthlak a tum miah lo le? Ka kutah chuan min kai phei ve det det a, Rin aiin lo tam daih a, dawhkan lian an lo kil a, keini min hmuh chu mak an tih hmel fu hlawm bawk a, a bikin Rintluanga nena kan kut inkai chu mak ti lutukin an en haw hlawm a, a then an inhrilh ru ser ser hlawm bawk a. Kan college mister leh miss kan han hmu dun leh chauh chu nia, a van han va neih thlak ve, tih pah chuan an zinga pakhat chuan Rintluanga chu a lo chibai a, an inbia a, ani pawh chu nui sukah a lo chibai ve mai a, thutna awlah chuanin kan thu thla ve nghal zat a. Midang ho pawh chu an titi leh bar bar tawh a, Rintluanga te chu an chhaih fiam a, mahse an en dan chu an ngaisang tih hriat ngawih ngawih a. Hmeichhe ho lah in mit khap lek lo a lo thlir tawk lah bang lo. Mahse he mipa ka kut vuan tlat tu hi a chhe lo in thlir ngawih ngawih tham a ni miau a. Helai hmeichhe hmeltha deuh i rawn hruai hi khawi lam mi nge? Nang hi Nikki hriat lo hlan hian sawi zawm duh loh chuanin a thiante chu a melh kual ralh ralh a, engtin nge a chhan dawn tih hre chakin an en thup a, kei pawn thin phu dup dupin a sawi tur chu ka lo ngaichang reng a. A nau a nih hi, inhriat vek kha kei leh Tluanga te chu kan inthen thei lo tih te chu ngaihdan maksak pui pui kha pu suh u, bakah naupang mai la nih hi. Nui har har pah chuanin Nikki zawk chuan a rawn ti a, ka thinphu te hi an chawl dup maiin ka hria, chuan ka sa pup pup bawk a, a nau ka nih lo zia sawi hrep ka duh a, mahse chu chu ka tih tur a ni lo. Ka bulah ngawi ngula thu chu ka han en a, engmah sawi ve tum hmel pawh la pu chuang lo a nih chu. Heh, eng nge sawi ang? Heng kan bula thu zawng zawng hianin Nikitai nena an awm dan leh College-a an inzui nasat zia te leh Nikitai-in rintluang a hauh nasat zia hlir bak sawi tur an hre lo. Ka kuta a vawnna chu ka pawt let sawk a, min lo en nghal vut bawk a. Mahse, hre lo ang hmakin ka thil chah lo thleng chu ka ngaihtuah chhunzawm daih thung a. Dik lo awm em? Ka beng bulah a rawn ti sup a, ka kut chu ka hum tawm ngawt ngawt a. Khatiang thil zawng zawng an sawi kha a hre ve vek a, chuti chung chuanin dik lo awm em a rawn ti nih chu. Rapthlak hianin, Ka haw lutuk che tia chah khum hrep mai chu ka chak rum rum a, mahse anni nuih zat zual leh tur mai mai hianin ka mittui sen ral ka tum lo bur. Naute, i tha em? Nai nei ami? Ka chhan lawk lo avang chuanin min ngaihtuah hmel deuh chuan a rawn ti leh a. Khi a hmel, thil hriatthiam loh hmel lutukah khianin tui hian ka theh that zawk dawn a maw ni? Ka kut rawn vawn leh tum chu rang lutukin dawhkan chungah ka dah chho vat a. Rintluanga chuan lawm lo lutukin min rawn en a, a rum nghut bawk a. Hrep a, ani ai chuanin kei hi ka thinrim daih zawk. Ei vat vatah kal vat ka duh ni tawp mai. Ka tha ti sepin ka hma plate a ka thil cha chu ka ei mial mial a, min en reng tih pawh ka hria, mahse ka hre lo der tlat a, ka thil ei chu ka thial chi pem pawh ka hre lo, ka dawlh hmiah hmiah in ka hre ber a nih chu. Tluanga nen te chuanin kan zir zawh thleng alawm kan inngah dawn, chuan kan sumdawnna te thlun zawmin chhungkhatah kan insiam ang chu. Nikitai thusawi avang chuanin ka thil ei lai chu ka chawl dat a, an lo la tawp reng reng lo a nih chu, chuan an zir chhuah hunah inneih te pawn tum bawk a. Ka thin chu a rawn phu dawt dawt a, he hmun atanga ka chhuak nghal lo a nih chuanin ka a thei mai dawnin ka hria. Ka ding thut chu min rawn en thup a, ka inthlahrung leh deuh si chu ka che buai vek. Ka ka haw ngai tawh a, ka lo va kal hmasa mai ang. Ka inher tur chu ka banah hian min rawn man bet chawt a, ka tala a vuan nghet phian bawk si. Ka vin hrep chuan ennawm kan chhuah dawn a ni ringawt bawk si a. Ka ṭah lah chu a chhuak ṭun bawk a, Kan kal dawn nia, naute min lo nghak la, ka kut vuan reng chung chuan a rawn ti sup a, a rawn ding ve nghal vut a. Nang chu i duh leh la awm rawh, i thiante ni hi, ka ti sep a, a rawn nui hawk chu ka melh nghal kawk mai. Ka rualin i kal tih i hre leh tawh nange? a rawn ti sup a, a hmelah chuanin min nuihzatna a lang leh reng mai. Ka ner nang mai, mahse ka bu zeuh ringawt a, ka hnar a rawn piai zeuh a, nalh lutukin a rawn vei nuih suk bawk a. He nui hmel pa lutuk hi hmeichhe dang hmuh ve tan ka phal miah lo bawk. La awm ru, Zualte nuam lo i ti mi, lo tawng ve bawrh bawrh rawh, i inthlahrung a nih kha. Rawn ding ve in Rintluanga banah bawk chuanin Nikitai chuan a rawn vuan leh a. Ka insum thei tawh lo chu ka inher a, a mit takah chuan en pahin ka nui lui sak a. Ka tih tum hre sa ang mai hian a meng khup nghal zal zal a, mahse ka ti dawn tho tho. Awm chu duh viau mai la, ka lei hi ka veng zo leh dawn si lo a. Ka tawng chhuah chuan i thiante ho hian an ngai nep vek palh ang che, chuvang chuan ka kal a that zawk ka ring. Mit kan khum ak chuanin ka ti kher a, ka bula mipa ding run chu a rawn nui suk tih ka hria, ka han melh deuh ram bawk a, he pa pui pawh hi a chak lo viau ang. Aw ah nia, i hmanhmawh chuanin kal mai la, bawih nang chu la awm la, Rintluanga chu a'n melh deuh hnap a, inlak no thiam zia hi ka ngei ngawih ngawih. Kei hi ka pangchang thiam ve viau emaw ka tia. Mahse, he nu lakah chuanin ek mai ka ni, a inla no thiam lutuk tlat. Aw, Rintluanga nen rawn kal dun kan ni sia, ka ruala haw loh ten mi in polite lo an ti lutuk anga sin. Ka meng kual ralh a, ka ti sap a, a thin chu rim hmel leh tawh takzet. Kan haw ngai tawh hmel. Nikitai tawng ngai pawimawh lo chuanin Rintluanga chuan a ti sup a, midang thu ve ho chu a en kual dan dan a, a thenin la awm ve turin min ti a, a thenin a nau ka ni tak tak a maw tiin min lo biak rawh aw ten rawn ti fiam a, a tawpah chuan kan inmang tha thei hram a, chu pawh Rintluanga'n bil pek a tum vang chauhin Bil ka va pe lawk anga min lo nghak la ti supin ka kut chu thlah a, chumi rual chuan Nikitai kut chu a dah thlak sak ve hram bawk a. Bill pek na lamah chuan a kal a, ka en zui vawng vawng a. Hetiang khawp hianin a chhe lo tih engtin nge ka lo hmuh lo thei zawk? Het Malsawmzual, i thinrim mek kha. Ka lu chu ka kuk zeuh a, ka lu chu ka thing nak nak a, ka hmaa mit tla lo leka Rintluanga kalna lam entu chu ka melh nghal kar bawk a. Ahem! Mi pasal hual, a nupui tur awm lai renga chil thli tla tep a lo thlir chu a nupui hual a lawm lo ange tih pah chuan ka meng kual ralh a, min rawn melh rum ngang mai. Chuan kan thusawi hria an awm leh awm loh chu a zawng kual a, a hawi kual hrek hrek a, tumah in min hmu lo tih hriat chuan a thaw huai a, kei ka nui sak a, Rintluanga nupui hual ka ni tih an hriat a hlau pawh a ni maithei. Thlawk bo rawh, sehchilh zet chuan a rawn ti hrawk a. Nang hi i chiang chiah lo ami le? Thla nei la chuanin Rintluanga nghak kher lo hianin keimahin ka thlawk haw daih tuang chu kut kuang kuah at chuan ka ti a, ka nui lui sak a. Nang, nang teh reuh hi kut ka thlak hma che hian kal vat mai teh. Midang hriat lo bawk si zawi deuh tak chuan a rawn ti vin that a, kei ka meng bial ngeiawm kual vel chu a hmuhin a inhum ruh nasa ngang mai. Awle, thinrim suh, a tir khan sawi ta che, kut thlak ngai kher loin ka kalsawn mai tur a nia. Nui sakin dawhkana ka la si chah ka la inzawh lo chu lain ka inher a, ka kal nghal nal nal a, Rintluanga chu an bul kher loah hian ka nghak mai ang, anni bulah khanin second khat pawh ka awm peih tawh reng reng lo. A fan lo chhuak har tak, vawiin ka mut zawng zawng a ti chhe vek. Keimah chuan ka phun ka phun a, ka thinlai hi a rim ṭun bawk sia a hahthlak lutuk mai. I kal daih tawh ka ring a, rawn titu lam chu ka hawi vat a, inchhunga kan ṭawng dan kha a la duh tawk lo mi le a la rawn chhuah cheu ni. Aw, vanduai thlak takin kal chu duh viau mai la, ka bialpa ka la nghak a, ni leh lo, ka pasal hual zawk pawh niang chu. Kut kuang kuahin ka lam pana hmeichhe sang zet rawn kal chu ka lo melh ran a. Oops, hmeichhe khawngaihthlak tak i ni, tluanga bumnaah chuan i tlu lut ta nge nge a, mahse ka dem lo che nia, hmeichhe ho duhthusam thin mipa ang kha ni miau sia, nui sawng chuan a rawn ti a, ka ngei mai mai zia chu. Chung hmeichhe ho duhthusam chu ka ta a lo ni ta si a, chuan nang hian min thik a, a dik tiraw? Ka ti let ve kher a. Thik maw? A tir kha chuanin ka thik ve lek lek che a, mahse nang ang hmeichhia hi a duh zawng i ni lo tih ka chiang tawh lutuk a, a nui har har a, ka inseh ruh teuh mai. Nangni ang hmeichhia chu melh pawh melh pe ngai lo tih ka hria alawm. Rei lo te kawp atan chiah chuan ka hnenah bawk rawn let leh ang. I naupanga fiam kual atan bak a duh lo che. Ka bulah pawh nau ang bakin a en lo thu che sawi tak asin. Intithei fahran chuanin a rawn meng kual ralh a a rawn ti ni chu. A sawi chhung zawng khanin thawk pawh ka thaw loin ka hre hial. Aw, i duh lo zawng ka sawi ami? Nang pawn i hrethiam ang chu. Inchhung lama thil thleng pawh kha. Tluanga nen hi chuanin inthen thei lo tluk ang vel a nih kha min ngaih. Sawi tur reng ka hre lo chu ka ding ngawi reng a, a sawi hi a dik miau a, a thiante leh an hmelhriat ho khanin an inkawp nasa thin zia chu an sawi nasa lutuk tlat. Aw, i rilru ka ti na mi Bawihte, mahse dawt ka sawi lo tih chu i mit ngei pawn i hmuh vek kha, Tluanga pawn a pawm vek a, engmah sawi buai lo, tunah pawh i kal tawh maw tia inchhungah kan bulah thu lawm, nangin pawn khawlu mai lo nghak a, Umm, ka khawngaih tak zet che, a rawn ti leh kher a, ka ngaihzia hi ka rilru chuan a thusawi hi ngaithla lo turin min ti a, mahse ka taksa hi a che sawn thei lo reng reng. An khawng vek a, chuan ka beng bula a thu rawn sawi vang chuan ka nghing dawt thei, ka insum hman lo chu ka la second chuan a kawr hma tak chuan ka theh thawt a, a rak that a, kei ka nui sak thung a, a phu tawk chiah, chuan Rintluanga chuan bill a pe mek alawm, a lo chhuak em em ang. Nang ramhuai nu hi a rawn ti vin tuar a, kut min thlak ve ka ring a nia, mahse a awm dan chu min ṭhawng tak zet. Ka tihpalh ka tih kha, i duh duhin min ti rawh, ka pawm vek ang, chuan Rintluanga hi ka hmangaih ka tih kha, mahse inṭhen a duh chuanin ka pawmpui vek ang, khawngaihin lo duat la, keimah vang tal pawhin hmangaihna nen a bulah lo awm tlat rawh aw. A rawn tih chuan ka ang phiau ringawt. Eng thil nge sawi zawh chiah kha? Ka beng bulah khatiang thu kha a sawi a, chuan tunah Lalpa leh ka ring thei lo hial zawk, mittui te chu a la ti tla zui a nih chu. Ka ring thei lo, khawlum hi i atpui nge i rilru hi a kim chiah lo zawk, khatiang thil i sawi zawh chiah hnuah ngaihdam min dil le nia. Lasi vawt khan a ti harh sawt zawk che nih ka ring, nui hak hak chuanin ka ti a, mahse mak ka tih vang zawk a nui ka ni, he nu hi a at tawh tak tak a nih ka ring. Mak hle mai. Eng thil phiangsen nge tih kha? Rawn titu vang chuan ka vir let zawkin ka hria. Kan lam pana hmel rum ul pu chunga lo kal chu ka thlir mawl tawp a, ka sawi kha a lo chhuak ngei ngei ang. Lo hawsan pawh ni la, a rawn tlan haw ve nghal ang tih ka thinlungah hian min rawn hrilhtu awm tlat a ni. Mahse, eng thil nge rawn ti hi? I tha em? Min kal pelin ka hma hmeichhia chu duat tih hriat deuhin a rawn bia nih chu. Chu veleh nasa lutukin a rawn insut nghal hlap hlap a, ka ang phiau ringawt. Ka mak ti lutuk leh hrilhhai bawk si chu ka nui chhuak hak a. Mahse ka thinlung hi vih sawk ang maiin a na thung a, chu aia mak chu Rintluanga min melh dan hi ni. Thil tisual ang maiin min melh a nih chu. Mahse chu chu ka ngai pawimawh lo. Rintluanga chuan Nikitai kawnga kuah a, ani lah chu a insut hlap hlap a, a awmah bei tlat a. Ka na ngawih ngawih hi ni mai, ka tlawm tak zet he mite hmaah hian. Chuan ka hrethiam chiah bawk, kan hnungah tunge awm tih hriat vangin kha hmeichhe fing ver vek lutuk khanin lem a chang a, ngaihdam min dil der a ni tih ka hria. Na taka ka tawngkhum hun kha a lo nghak char char chu niin a bumah ka awm chu le ka ngei tak zet. Fing phakar reuh lutuk mai, ka phun chhuak sep a, an hmelah chuan an hre phah tih ka hre tho. Ngaihdam dil rawh. A rawn tih chuan ka meng bial kawk a, a sawi sual emaw ka ti hial zawk. Ngaihdam chu dil rawh a rawn ti leh sup a, ha tikha chuan a tak ngei a ni tih ka chiang chiah. I fiamthu ti rawh, ka nui chhuak hak a, ka ti ve sap a, mahse ka keh sawm vek a ni zawk, corridor reh laiah ding lo ila chuanin mia emaw min ti hial ang. Naute, ngaihdam dil rawh ka ti chu tun chiah ka sawi tawh ang, a rawn ti leh sup a, min melh rum ngang mai. Mahse chu ai mah chuanin Nikki kawnga Rintluanga kuahna chuan ka mit a la zawk daih a, chuan a awm a bei bawk a, ka thik tak zet. Naute, a rawn ti leh hrawk a, ka van phut chiang tak. A vin thawt a, chutih rualin Nikitai chu nui sak a, ka hmuh hmaih lo nasa mai. Mahse ani chuan a hmuhsak ve lo, a awm a kuah tlat miau alawm. Engvangin? Ka ti chhuak nghek a, ka nui leh hak a, a tawpah chuan ka mittui pawh rawn tla ve ta nge nge a, mahse tun tum chu hmeichhe chak lo tak ang maiin kuah a hnem ka mamawh lo hrim hrim. Thil i tihsual chuan ngaihdam i dil tur a ni, hmeichhe dawi zep deuh angin tlan chhe suh a rawn ti leh hmuk a, huh ka tlan chhe dawn lo, chuan kei hian ngaihdam ka dil hauh lo bawk ang. Thil ka tihsual miau loh chuanin ka dilna chhan tur a awm lo a nih chu. Aw, i kawr a la si ka theh hu vang khan sorry a nih chuan chu bak tihsual ka neih ka hre lo. Rintluanga chuan min en reng tih ka hria, mahse hre lo ang hmakin ka kal nal nal a, lo nghah loh tawp tur kha nia. Engtin nge hmeichhia zawkin khatiang thil kha min sawi khum theih zawk? Sex an lo hmang thin emaw? Eng pawh chu ni se, min sawi khum ngam kha mak ka ti. Ka beng bulah zawi tein sawi mahse, ka thinlungah hian a ri ring lutuk tlat a, keimah ah ka haw mai ngaih hmel. Taxi stand ah chuan kan veng taxi chu ka chang a, rin ai ka tlai tawh, school naupang bang nen kan intawk a, taxi vang phian leh nghal a, ka beidawng chuan two wheeler taxi chu ka la ta ringawt a. In thlen vat ka duh tak zet. Kawngka ka lut chiah chu Rintluanga ka hmu hmasa ber a, tunah chuan ka mi hmuh peih lo ber aniang. Ni khat em pawh kan awm dun thei lo ania, chuti chung chuanin bul tan kan tum chu nia. Nuihzat thlak zawk hianin ka lut tlang a, choka nutei zawngin ka kal a. Ka kal hmasa ber a, mahse lo awm lo. Ka hnungah min zui reng tu chu awm tih ka hria. Mahse hre lo ang hmakin ka kal hmawk hmawk a. Ka nu chu mu. Ka thil zawn hria in a rawn ti sup a, ka chhang lo inchungah chuan ka chhoh san hmak a, min zui zel bawk si, kei lah thinrim in ka inhum ruh tung tawh a, a la haw loh ka rin tehlul nen a hmeichhe thlavang hausak kha a thlah ka ring a nia, mahse inah min lo thlen khalh leh tho a, min rawn zui tawh suh, ka room ah pawh rawn lut suang che. Ka room lam pan ka tum chu min zui a tum vang chuanin ka au deuh tuar a, Nutei a room ah awm bawk a, kan thawm a hriat phak pawh ka ring chuang lo, chuvang chuan ka dim peih lo tawp. Inbia ang a rawn ti leh sup a, a van teuh lo tak hi ni ringawt. Ka biak loh dan tur zia leh vansan zia hi ni ringawt mai. Theihnghilh rawh, tikhan kan inkar chu zo. A tha em? I zalen chuan ka ti buai lo ang che, ka nunah hianin rawn inrawlh tawh bawk suh. Ka ti chiam a, ka au tawn tawn hi ni mai, ka rilru tawt lutuk hi au chhuahpui vek ka duh. Chutiangin ka ti thei lo. I hria em? I duh dan danin thuthlukna i siam thei ringawt lo. A tawp lam chu a rawn au ve nghek a, mahse ka hlau tawh bik dawn lo hrim hrim. Ani hian min ring lo a, rinna tel lo chuanin inlaichinna hi a nghet tak tak thei lo tih pawh ka hre chiang. Aw ka thei, chuan ka ti tawp bawk ang. Bul ṭan kha lo pawm lo tawp tur ka nia sin. Tiang hianin ka na lo tur. Ka awm chu ka chum det det a, mahse ka thawl phah chuang lo. A hma ai maiin a rawn tawt zawkin ka hria. Ka room lama ka inher tur chu ka rak that a, chutih rualin ka kang nawlh bawk a. Hmela hian a darah min pu a, a room lam min panpui nul nul a nih chu. Hmela min dah thla rawh, ka ti vin that a, a hnung zangah chuan ka chum pawp pawp a, ka ke chu ka leng vak vak bawk a. Mahse engah mah ngai lo, a kal ngai rengin a kal a, rapthlak hianin mahse tun tum chu tlawm mai mai ka tum hauh lo. I eng hi nge dik lo a? A room bangah chuan min nem bet dawt a, ka hmai bul chet ah a rawn vin thawt a, amah zawk hi dik lo chu ni reng sia. Sawi ta che, min lo nghak turin ka ti che ni lawm ni? Chuan engvanga Nikitai chungah khan sual chhuah vak nge ni? A rawn ti leh hrawk a, ka nghing dawt a nih chu.